Mississippi kho a Rosedale chuan zan khachuin ngai zong pani Craig le Sedi te chu lei pakhata an motor chunga an lo in kesa Sedi chuan ponlama thom shain Craig chu en fia turina ti a Craig chuan laudo tak chung chuan en fia turin motor tangina chuaka mi pakhat lian tak mai chuan chemte ron satin Sedi chu lau takin tlan chia a miswal chuan zuin shui pakhata ain pal tupalta a chu thang chu Sedi le achano Mikelai te kamlo ni in Craig chu tok taratan mang mai alo ni Mikela chuan miswal chumanin warehouse a hroin chair an tron beta twal thatu lowel chu rei tak an lo in zui rok to thole twal tha na rap thak tak chanchin zia na block an nei thote ba ka chuta chwa tur chuan lowel chu ami tha dan chanchin le ati chin dan shil turin an ti a ma se lowel chuan lo do lovin room thim takan kal nana chutian chet lai vel chuan Craig chu ron romin alo thire reng lo ni athong na ti pin sakin an that zuya ataksa te chu chan somin esita an thak zela a chanchin chu an bloka ziak lutin Craig chu abo ni lawa tha ani arin omjok thote an ziak boka Professor Ken chuan Sheriff chuan Craig chu ina tanga tlan bo ni arin thua soya me chepani po chuan Craig bo chung changa video thar siam le in zirlaiten Craig chung chang an veilo ziale Sheriff point theito pachwa lo zia soin Jordana Sheriff fa panei chuna lo lang ve boka Jordana chuan Sedi chungai zongin me chepani chuan man tangkaya an video edit to manan ril ruka ma se an ming thalo sanen followers nei bel nan mi tha mai an ril ruk ta ni twal tha na chung chang po an bloka la zia chun zom zelin cheerleading practice an nei zwa chuan to bia Mikelai bial palhui amel that em awanga an veng chunga larle followers nga em mai chu an ba mua to bia chuan Mikela chu lo bia in Sedi chuan aril ruwa thil dang dai om chung chuan lo ena aril ru tak chuan to bia chu tha do ni atuka chuan to bia tha dan tur ngei to in to bia kalna chin konga chuan thil sha man da a Mikela chuan to bia chu zui ruin ati lo thon nu chuan an hling da chu to bia chuan a chil ta a wani thak takin atlan chuak thea ma se an vithlum ta thawni atu zinga chuan followers nga nan to bia thidan chu an bloka soizawan tuma ma se Sheriff chuan traffic accident pa ngai ti Jordan hne na tanga sha in an thil tum chu a chele ta vek mai Sheriff chuan Jordan chu Sedi le Mikela te bula na thok turin alo du lo ba ka an school committee zinga mi style chuan an chan pa boral sonan prom cancel lo rot boka me chepani ngai dan chu ni lovin silin scholarship mu ngei nana asiam inlem chu anti chat sak veka chubin zan chuan still chuan a classmate tenen inlem chu siam thatle tumin a chan te kal no chuan me chepani mai korvo in sil chu ti thai anron tuma masen phei khok bun atengin sil chuan tu tingen ni alo sha a an mai kor an phel no chuan final destination ami angmain thela thengta thidan pa nga ya mi ten an ngai lo nan sili taksa chu an chan som ta veka mun phya turun kal chuan aron mulo hlawa mi chepani chuan lowela mingin tual an thatle ta ni an bloka chuan article ziak le in an khwa chuan an lar ta hle a news reporter ama interview do lo tu po chuan ron interview in Jordan chuan Mikelai phe khoka thisen kai noi choron mu a an article zia chu mi ten an ngai ven em awang chuan Sheriff chuan an thil chui zuina tura an ti boy tho soin me chepani te ro chuan top san mai an tum lo thung silitana video siam le tuma an skula nomlai chuan kang thel tu pakhat big L an ti churon in rolin police ho in twal thaton zong mu theilo ni chuan ama ngei na zon chwa tur thuan nun na thapina ron soya warehouse lama kal le in Sedi chuan Mikela chu tur keng tura shilin lowel chuan Sedi chu acha nuina manroa man mai tholo shilin aril ro roi swal sakalo toma ama chu mithiam bi kani thole thopui jok turin lo soma ma se Sedi chuan nga tan bak alo tilo ni tai lo ni chuan big L omna jima kalin Mikela chuan an chai vela a bottle ti tluk sakin tura pol ru'a Jordan po police station a kalin apa bula chuan twal tha na hole anu the na chuan
inzomna ne rin tho vashila apa kalbo hlan chuan police computer a thel poimo te chu la chuakin sedi chu minute somni nuwa in motorin text message a thona meche pani chun man mo to ema wangin bikela hathalai chu an beita a anrina ngot chuan alo ol samlo bikel chuan sedi chu lo rekin sedi chuan chemte na vitta a barbel chu alua tak tlak tirin sedi po hun taka Jordan local mine a ho man ta ni Jordan chuan Rosedale twal thana chanchin sang an chuina file chu sedi pe in until chuina tan chanpuya ain ngai ani atu kaloni chuan big l thi thu wang chuan khotlang lo khatin school chol puan ani a mipuite chuan an lawin serif laka tangin in soifian an photani mipui ho chu town hall a kal khomin serif chuan mipui ho chu in beng dai turin alo shila Jordan polo thleng ve in sedi le mikelai te nuwa ron thua mikelai phone manglai chu zumuin anu loka mi zongjong chuan bikela lu sop vek thalak chundong ta veka mipuite chu awin police ho in thla da wanga an puwa mayor chuan maron shwain lungoi lo nan lan tir ta ni chuti lain loyal po alo tlan chuaka mipuite chuan lungoi lo na lan tira kong zo zelin an mayor chu kong puya lo in khai in an ba mu a meche pani te chu an hlau thongin loyal tlan chuakin tha tum ngei don ti an chengala atok zinga chuan press ma interview nei le in sedi chuan athalak message sa dongin loyal chu nai te a om te sia a an hlau thong chuan loyal chungchang an sia tang ang chu police hawan bashila serif chuan lem lo siamin sidi te chandun po class an kal le ta a chuti lai chuan social media likes le followers tam tak nein Mrs Ken chuan an phone off to le twal thi na chu an block ti larna na manga ron pu a an pani chuan class an chwa san pha ta hialani Jordan a point an bula na tho thei to lo thule apa poyanga I thoron chila mikela chuan an chung ko chanchin moi lo tak takin alo soi khuma thinrem taka chwa san ngalin Jordan chuan a phone chu lo ruk saka chumi zan chuan mikela chuan Jordan tha chu duin sedi chuan antana hlom lo thu soin alo do lawa mikela chuan thila sha tam thule an mani rin helna anei tran to thu chilin an phone om lo ti she chuak le in Jordan ruka an ngaya sedi po chuan Jordan tha chu du ve ta in ama nge in tha du ni Jordan po apa nen zan re ei donin sedi ne na chaga message dongin pona thoron chila Jordan nen chuan room a lutin mikela chuan microphone mangin an thu soya lo ngai thave mek bok sedi chu khuma thuin chemte lak chwa tum mek lain Jordan chuan mikela rin hel na zongjong choron soi chuak ta veka anu thi na chu twal tha na ni lo anga shat laya twal tha na ati tlatle a phe kho ka thisin kai te ba ka phone register lo aruk sakwang te chuan alo ring hel he lo ni kela chuan thinrim takan thu soi chu lo ngai thla in sedi na tha hun chu lo ngak hel he a Jordan chuan sedi du zia le amang ai zia te shilin du tho taka aning kwale lai chuan kongka chu toy mu hian ron kikin Jordan an kongkan hon chuan lowel chuan chemte in ron sa ta pop mai le sedi le lowel chu in swalin sedi chuan chemte chu lowel ke a avit bura mikela chuan serif sha tirnan an tuk ve ron tikein Jordan pa chuan lowel chu ron kap ta a afa paliam tor chu ron boy somin sedi point 911 alo call ve bok serif chuan afa panuna chan wangin lom tho shila atuka chuan sedi chu hoi sen wanga middle pe in sedi chuan an khwa Rosedale ven himnan chuan a thei to pachwa tur tho soya mikela point lo en beringin a chan thabirin choi moina dong bik chu lo thi khle ni sedi po an bloka chuan in lan to ngai lovin mikela po kom ta ngai lo mikela chuan jima sedi churun byak tumin anin nyal thin rim le a sedi chuan kalsan tur le amamo to lo tho lo shila sedi le Jordan upon in car chu tha in anin dei chove zela hun teliam zelin prom hun da lo then chuan Jordan chuan sedi chu anina avalama mikela pon det nei lo ma senal takain chein prom pakal tur chuan lo in siam ve a prom tan chuan sedi le Jordan apo zeilo deu takalam donin sedi in turla a kal chuan Mrs Ken nen vein bia in Mrs Ken chuan anung chang danglam tak wangin alo faka scholarship dong tora aming azia lan tur tholo shila sedi pon lom tholo shilin Jordan omna lama akal san le ta a principal chuan thurun puangin meichi chut ve tak chuan Jordan le sedi chu prom queen le kinga arun puanga Jordan po phur taka dingin sedi nen chuan an lam dona Mrs Ken po pon lama mezu tura chuakin Mikela le lawal chu anun lang ta thuta Mrs Ken chuan tlan chha tum ma se Mikela chuan hnung lama tangin alo vita
khongai na tel ho lovin angonga takalo zai sakle a sedi point Michaela mi puizinga dinga wa mu chuana zui ru a room thim taka mai kor sindang bo in alo dinga Jordan a point sedi chu lo zuin an thu soi chu ron sheru a Michaela chuan an no panlaya Jordan na no an tha dan lo shil non lein lowela poron lang vengala sedi chu hwal betin Jordan chuan thingphek lian tak chuan lowela chu ron del tira sedi nen chuan leilona tlan chia tumin an lona lowel chuan ron zuin Michaela chuan lowel chu silain ron kap lumta a Jordan chuan Michaela chu anu thina chungchang zot fe in aril rulak pen nan sedi chuan alo fop wata angonga shruya thlungin an khai tangala sedi point mai korsing vo in an pani chuan chulai mun chun chwa santani pona thuin nuam ti takin an lo oma fair department lampolo thlingin serif chuan afa pa omna building kanglai chori runa taka inbak chu ti the nei lo Michaela le sedi chuan an twal thana wanga shemnan mungei lo ringem ateu lo mai atop lama chuan mei chapani limover u chuak em mai te chuan an chungte lo mang tha in college kal turin ain khal chuak don ta a ti chuan he movie he lo top zui ta ni